Awle, vawinia ka nupui Mahlimi thlahna programme a mi heti zo zai mai in lo kal hi ka lawm em em a, min hmangaihpui avang te, keimah min khawngaihna avang te a hetianga pangpar mawi tak tak leh puan te rawn keng a, in hun hlu tak seng a i lo kal thei. Lawmthu sawi ngeina pawh ka hre lo va, a let tam takin Pathian in malsawm che rawh se. Hei a dik tak chuan ICU ah ringawt pawh dinhmun tha lo taka kan awm hi nikua kha a ni a, nikaw chhung zet mai a ni a. Hetiang ni hi lo thleng ang tih rinna nei mawih la, vawinia ka thusawi tur hi inbuatsaih tumna rilru pawh kan nei thin takna a, tukni zing thleng khan ka inbuatsaih thei miah lo mai a ni. Chuvang chuan ka sawi phut phut mai thei a, inmikheih ang te pawh ka rawn dil nghal a ni. Kan chhiat tawh chung changah hian rilru natna te, lungngaihna te tam tak kan tawk a, amaherawhchu chumi rual vek chuan malsawm tam tak Pathian pawla tam tak kan dawng bawk a ni tih kha ka nun sawi lang hmasa duh a. Hetiang dinhmun ka thil tawn duh lo ber mai nupuite ruang chunga thusawi hi ka la ngaihtuah chhin ngai lo reng reng hi ka lo va mawl em, khawvel hi ka lo va hrethiam lo em tih hi ka inhmu chhuak chiang hle ka hria a. Vawiin hian A khawi lai berah hian nge tan dawn ka hre chiah lo va, engpawh ni se kha programme sheet kha tah khan a chanchin kha an lo ziak nual tawh a, kha a inziak te kha chu ka sawi ve chiah tawh lo vang a, a dat dan te pawh a rawn lang a, amaherawh chu thuziakah hian ziahkim tak tak thei ni lo vangin tlem chu kan tuihnih ang a. Ka u Ronald Sapa tlau kha mahni lawkah April thla tawpah boral tih min hria a, min sun sak te, min puipui zia te rilrual a chang reng a. Khatianga boruak rit tak maia kan awm lai khan Mahlimi hi monu te pawh a ni ve bawk a, thahnem a ngai a, mualpho chhungkaw tana mualpho a hlau ve em em a, eng eng emaw ei in tur siamah te leh thil a tul tul han tihah te a thei tawp a chhuah ve thin a. Amaherawh chu boruak hetiang sarhu laia boruak rit deuh te hi ni dangah pawh a zo lo a, chhiatni thatni te pawh hi kal a hreh thin a, a chhan chu amah hian migraine an tih luna benvawn ang chi kha a ni a, a tuar a chhe em em na chungin a luna a nasa tak tak hi chuan a tlu tawp thin a. Tablet ei te hian a chhawk thei lo va, amah leh amah hi a inchiv a, chutiang chuan awm thin a ni. A tawrhchhel em avang hian kei pawhin ngaiah hian ka neih sakna chen a awm ve a. Marawh chu Usapa thih vuak vek velah khan a luna kha luhai a zui tlat mai zel a. Ka luna hi ni dang a ang lo riau mai, luhaiin a chaw pawh tlat mai. Engtin nge niang aw, MRI hi ka tih tir dawn em maw niang? a ti a, e tha khawp ang chu ka ti a. Tichuan MRI kha Ebenezer Hospital ah zuk ti a, tah chuan aneurysm thluaka thisen zam puar kha an hmu ta a. A la lian vak lo ni khan an sawi a, chuti lutuk chuan kei pawh eng nge ni? Lungngaihna chang pawh ka hre hran lem lo a, amah pawh chutiang tho a ni a. Amaherawh chu kha tiang case a kha Aizawlah an la ti thei lo vangin phai lam pan turin an hrilh a ni doctor ten. Tichuan ka thianpa Doctor Daniela hi Naupan lai atanga inkawm leh unau ang tak taka Vairamah te pawh Mizo keimahni pahnih chauh awm a, awm dun a, a thlumah a lei zar tak tak kan nih vangin ka zut theih nghal a, a ni. Ah, Pilgrims-ah chuan kan khawih thei duh lai tak a ni. Khawl thar tha deuh mai kan hun a, a khawihtu la awm si lo va, a ti a. Amaherawh chu Guwahati Aids-ah pawn khawl tha deuh an nei a. A thawk te pawh dental neurosurgeon te pawh tha tak tak chung chung chu an awm a, keimah thian te vek leh helai kan thawhpui thin an ni nghe nghe a, super specialist pahnih chu mite chu ka lo bia ang a, in kal dawn nge min ti a, hma min laksak vek a ni. Chutih rual chuan Malhimi hian Shillong hi a hmu ve chak em em thin a, kan la zin dawn nia, kan thiante pawh an awm nual a, chung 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 te chu ka ti thin a, a chak em em thin a. Khatia Guwahati kal nghal kha ti ta lovin Daniela nupui Sangtei fel tak maiin thurawn min pe a. Leihlimsa test leh investigation tam ber hi chu AIMS hian an pawm vek a, chuvang chuan helaiah a thil chin chin te rawn ti ula, khulaiah rei tak tak inzar te ngai lovin kan lo buaipui ang chu a ti a. Tin, kei khan general check up kha tih ka duh bawk si vang khan kan han ti a ni a. Tiang chuan Leigrimsah chuan ni thum leh chanve kan awm a, ka thiante nupa Daniel te nupa in theihtawp chuan min buaipui a, anmahni zarah VIP treatment, VIP package, test hrang hrang kan nei a, kei kha eng eng emaw kha harsatna kha ka lo nei ve ru reng mai mahlo chu khan kha sawihna hman a awm lo vang a. Tichuan, ni 29 ah Guwahati kan thleng thla a, doctor te pawh awlsam takin kan va hmu nghal a. Tiang chuan Daniel Azara bawk engkim mai kha samkhai takin kan ti zung zung thei a, kan lawm em em a. Admission, admit taka kha chu rin aiin Weekend ten a lo dal bawk nen khan ni 29 thleng ni mai la, June ni hniah khan kan inah mi chauh a ni. Tichuan angiography te ti ngai an tia, MRI te leh dang dang te pawh an ti a, hma ni mi case kha rinaiin a lo complicate ve hret mai a, khami a thisen zama puar awm a kha. 18 mm lai mai puar lian ang reng tak mai kha lo hman tlat mai a. Tah chuan an han zir chian khan coiling chu tih a ngai leh hi, stenting aiin coiling hi a tih chi zawk ang an ti a. Tichuan ni rukah an khawih a, coiling pawh hlawhtling takin an ti ni awm a ni, an sawi hmangin. Amaherawh chu reilo te an monitor a an han tih hnuah khan kha coiling samzai ang deuh thirzai sir tak tak thisen zam puar an hnawh luah kha a rawn tawh chhuak ta tlat mai a, chu chu an mang ang ta deuh a, an han sawi ho an han sawi ho hnuah doctor ten stenting tih a ngai a ni an ti a, tichuan. Harsa takin a pa ti mai a, kan hmanrua te kha foreign siam vek a ni a, chu chu Guwahati ah an beidawm hnuah an hmu ta hlauh mai a, rei vak lo hnuah chuan a lo thleng a, tichuan zan dar sarih ah chuan an khawih tan leh a, darkar chanve zet zo chauh an khawih a ni, chumi phei chu. Amaherawh chu a nem lem te nen leh khalai kar awl vel te nen khan OT ah khan zing dar sawm leh minute 45 vela kan lut kha kan chhuahsan meuh chu dar hian leh a chan ve peih a ni a, darkar 10 vel lai mai kha OT ah khan a awm a, rilru chu. A thlaphang rawng reng viau a, amaherawh chu an rawn nawr chhuah a, ICU an dah khan a tha vek e hei. Tunah tih hi chuan kan sedate chhunzawm dawn a, dar hre lovin kan siam dawn a, tichuan naktukah dar hian bawr vel lah a lo thar ang a, a thil invuah vel life support a te hi chung hunah chu kan phawi ang a, tichuan a harh chhunzawm chho ang a, a recover ang a, a tha chho mai dawn ni an ti a, ka lawm em em a, tichuan zanah khan ngaihṭha takin kan awm a, a tuk zingah kei chu ka harh hma bawk a, a bula corridor a awm kha kan ni a, tah chuan kan neurosurgeon pa kha a lut lai pawh ka hmu a ni. A hnua sawi leh danin dar nga leh chanve vela ka va en leh khan i nupui kha a pangngai ṭha vek. A respond tha vek a ni, a ti a. A zanah phei te chuan ka kut hi han hum teh kan tiin humna rawh han tih pawn a humna a tih ang khan ti rawh han tih apiang a ti thei a ni. M5 status a ni khaw hriatna pawh kha a la rui ruai a, kahhitna chihhitna avangin amaherawh chu M5 status a awm a, command a hre vek a ni, an ti a. Amaherawh chu Daniel pawh vela ICU doctor rual tena khang life support kha thawi hun a ni a, an han thawi dawn velah khan thil fel lo an hmu ta a, an mang ang a, neurosurgeon chu an ko leh ta a. Chutah chuan a ni sawi dan chuan a mit naute te a lo danglam vek hman tlat mai a. MRI te kan zuk ti tha leh a, kan rilhlelh zawng zawng kan zuk en khan engmah thil thleng chu kan hmu si lo va, thil mak tak engemaw chu dar sarih leh dar riat bawr vel inkarah khan a thleng a ni. Doctor rual ten kan han sawi ho pawhin a chhan leh avang kan hmu chhuak zo thlawt lo a ni. It's a mystery kan ti ringawt mai, thil mak danglam hriat chhuah theih loh, chhui chhui theih mai loh, chhui chhuah theih loh kan hmu a, chu chu tih ngaihna kan lo a ni a ti a, kan kalsan ni thleng pawhin chu chu an thu hla a la ni ta reng a, Vanduai. Tur hian a lo piang hrim hrim nge ni te ka ti a, kum 17 chhung vel hetiang hi hemi field ah hian ka awm tawh a, hetiang hi a la thleng ngai lo, kan la hre ngai lo reng reng a ti a ni. Doctor Pranjala, Neurosurgeon chuan super specialist meuh a ni a, an thiante nen chutiang chuan mak an tih thu min hrilh hnem hle a ni. Awle, hemi kan inenkawlna chungchangah hian A changin thuthang te helamah te pawh rawn kal thin tih te kan hria a, eng emaw rinhlelh leh lungawi lohna kan nei emaw tih te pawh a awm viau ang a, amaherawh chu kan hriatthiam phak chin tura min han hrilhfiah ah chuan an thil tih zawng zawng coiling te stenting an tih te zawng zawng ah khan A procedure kha a tir atanga tawp thleng kha a ni tur angin kan ti thei vek, kan tum angin thil kan ti thei vek. Khalaiah khan harsatna engmah a hnuah pawh khan a awm lo a ni an ti a. Chutiang chuan doctor te tawngka atang chuan hlawhtlinna awm ni awm tak a ni a. Keini pawhin kan doctor te hi kan ring fu a. An mi enkawl dan leh keimahni min han treat dan thlengin kan lungawi viau a ni. Amaherawh chu Mahni dinhmun kha a lo danglam deuh hlek a, khalai a puar kan tih kha a lo let tawh em avang leh a nek an tih lai a hrek laia kha a lo zau em avang khan an rin ang lovin thil chu a kal deuh a ni tih erawh chu thil chiang a ni. Awle, khulai damdawi ina kan in enkawl chhung hi chu ICU ah ringawt pawh nikua kan awm a ni a. Mizo Guwahati atang te, Shillong atang te leh ATS atang te mi tlawhtu kan nei ve deuh reng a. Min hmangaihtu te Pathianin min pe a, min ngaihsak em em a, Guwahati-a Mizote pawhin leh Mizoram atanga rawn kal eng eng emaw tih tur nei Delhi-a zin pah ang chi te pawh khan kan chanchin an rawn hriatin mi rawn tlawhtu an thahnem hle a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, a bik takin min tlawhtute chu kan sawi zo seng lo vang a, a tir lam atanga min awmpui tlat tu Utani Jawai ATS a awm te, Pastor Nghaka te, tin Pastor Tawkthanga te Shillong atangin vawi hnih an rawn chhuk thla a. Zan te riakin an rawn cham a, kan rawn chhuah thlengin mi an thlah lian hlawm a ni. Pu Tani phei chu min rawn zui chho a, vawinia kan hnenah te a lo awm zel bawk a ni. Chutiang chuan min duhsaktute khulai kan awm chhungin thahnem tak an hming sawisel lo an awm a, chung zingah chuan a pawl ang erawh chuan sawi lo theih lo niin ka hria a. Guwahati Mizo Welfare Association-a an hruaitute an tha em em a, a tira kan buai hat atangin min rawn ngaihven a, thisen pek ngai a awm chuan kan rawn ti vat ang. Tin, in lo tlin ta lo a nih pawhin nangmahni in duh phawt chuan Mizoram House-ah Tleivarpui hi kan inhuam em em a nia an ti a. Tin, chutiang lama Jimmy a lo tlin tak loh hnuah phei chuan an rawn kal leh vat a, sawmrual an nupui te nen te tir khan mi hmangaih em em leh min lainat em emin Mahmimi ruang buaipuina tur leh tih tur tul paper work hrang hrang tihna te leh airport a ruang thawna buaipui ngai zawng zawng te min buaipui a ni. Chutiang chuan Guwahati-a kan Mizo Society te kan lakah tha em em a mipui nasain thlan ti nuam em em a ni tih kha kan sawi lo phei rih lo bawk a ni. Awle, sawi tur a tam lutuk a, marawh chu kan sawi zuai zuai tawh mai ang a. Hei Mahlimi hi ni e kum 15 kan innei tling hrep. Chu a lo ni ve reng mai a, hman deuh lawk tun hnai kan zin dawn bawr velah pawh khan Lala pa a mak tiraw kan innei hi ka rei lo viau a bawk ka ti a, kum 15 July thla tling mai dawn July ni sawmah kan 15 anniversary a ni ve reng dawn mai a, engtinge kan pian te a ti a, chutiang chuan Kan inneih chhung hian hun hi a rei lo, kan in hmangaih in ka hria a, mite angin romantic taka ti huam huam chi erawh chu kan ni lo a, amaherawh chu nupa inneih ve tak te zinga mi niin ka inhria a, tin amah Marhlimi hi Mi nu te chu tluk lo mahse ka tan hi chuan nupui fel tak, nupui inghahna ngam, rin ngam a ni a. Ka duh ai hian amah hian ka lo innghat thui lutuk emaw ni aw ka ti a, tun hnuah hian hetianga awm hnuah phei chu ka ngaihtuahna hi a thui hle a, hetiang khawpa Nupui fanau, ah sorry, pasal fanau te enkawl tha leh chhungkaw tana chhawrna awm hi an tam bik dawn em mi ka ti a, ka rilru tina tu tak pawh fakna tur tha tak tak ka neih kha granted ah ngaiah ka lo nei mai em ni, engatinge khang te kha ka lo tih loh. A that zia, a fel zia leh a pasal fanau te tana a tih zawng zawng, a hlu ka tih zia te engatinge ka lo hrilh tam loh ka ti a, chu chuan ka mittui a ti tla nasa em a ni. Tin, amah hi mi rilru tluang tak, mite rel ngai lo ka hriat chinah chuan a ni a, rilru chhia hi a pu lovin ka hria a. Tin. Hetianga pasal an neia hi kei tehlul mai hi ka nei che hi chu tifuh ka inti ve sin te hi a ti a. Mi hi a ring ngam ve em em a, tiang chuan keimah mai ni lo ka chhungte hi a nei tel tak tak niin ka hria a. Ka unau te pawh a fak thin a, mo thenkhat chuan an pasal te farnu te hi an ngeih lo ve a ni tih te sawi te hi a awm thin a, mahse keini ah chuan keimah ina ka unau te ka hnaih ang tho hian a hnaih a, tin ka farnu te reng reng hian Mahni hi ka hmangaih tukin an hmangaih niin ka hria. Tin, chu mai la ni lova, a mopui te hian an duhsak a, amah pawh hian a mopui te hi tluk lo inti thin mah se, a u neih ngawih ngawih a, mo zingah naupang fal tak a ni bawk a, u te ang hian a en vek a, an thil awm te hi nuam a ti em em vek a ni. Chutiang chuan nupuite ni mah se a dik tak chuan kei pawh hian tifuh ka inti ve a, aw Pathian ina ka pa hmanga a pek hi chu min pek hi chu i ni mawle ka ti ve thin a. Chinah in lamah ka u in lawmthu suihna khan suih tawh a. Leh khami paper ah pawh khan an rawn ziak a, ka pa ina a hun hnu lung ber a, ka nupui atana duh taka min thlan sak a ni a, kei pawhin lung si takin ka pa tih chu Pathian tih a ni ang tih beisei ka nei a, ka inchhir ngai reng reng lo a ni. A chungah hian lawmthu sawi na tur hi ka ngah em em a ni. Marawh chu pawi ka ti hle, sawi na tur ka nei ta si lo hi ka rilru ah a dam thei ang em tih pawh hi ka inzawk a ni. Nichinah khan i An rawn sawi lang nual tawh a, a nau khan kan dam loh a kan in enkawl chhunna te pawh hian kan zin hma tang tawhin ka unau te USA mi te bik takin min ngaihtuah em em a, Mavlimi hi an hmangaih a, a tih theih tha ber zel ka ti ang chu aw, insenso vek te pawh kha in lo insum ang e, in lo inren ang e, kan rawn tum vek ang tiin. Thawk khat lai phei kha chu a nung chu a inphurh haw then beisei eng emaw hma te kan han la doctor te nen te kan sawi ho hman a, anni pawhin e hei ṭan kan han la sauh sauh ang a, min ti thei mai thei a nia min ti a, chungah te pawh chuan U Tluangbami leh U Kaia ka u ten helicopter te kha ih A tur chuan lo la ula, kan rawn tum vek ang ti hialin thil dangah reng reng pawh senso te lama insum lo turin a tha ber mahni tan khan ti ringawt lo u. A part tha ber stand lamah te coiling lamah te pawh a to thin an ti a mahse a to kha pawi ti suh aw a tha kha lo ti ro u. Min ti mawlh mawlh a tap chung te hian min rawn be thin a ni. Awle chutiang chuanin ka unau te leh ka tu leh fa te, ka unau fa te ho reng reng pawh hian Madhuri hi min hmangaih pui thin a. Hemi chungchangah pawh hian lawmthu sawi tur tam tak ka nei a, amaherawhchu kan sawi tam hman lo vang a. Tin, ama chhungte lamah lawmthu sawi tur tam tak ka nei a. A nu leh pa leh a unau te zawng zawng hian an hmangaih em em a, a chhuan te pawh hian chhuang ve niin ka hria. Chutiang chuan ih kan inzawmna hi a thuk a, ani pawh hian ka ti thin a, i beng hi chu chuti takin a var lo na mahse ih I chhungte hi ka chhungte ai hian i duhsak bik chuang miah lo hi chuan ka hria mawle ka ti a, a nui ve mai mai thin a, a dik a ka hmuh dan dik tak pawh a ni a, a chhungte leh ka chhungte hi en hran emaw duhsak lam a nei lo reng reng tih hi ka hmu chiang khawp mai a, ti ve deuh ta che, that te hi chhuah tam ve deuh ta che i chhungte hnenah hian ka ti thin zawk a ni, chutiang chu a ni. Awle, ka suifui ka hau hle a, amaherawh chu ka hun tawh, ama tana ka hun tawh sen theih niin ka hria, tlem zawng han sawi belh leh ka chak hle a. Vawinia mipi lawmtu tam tak zingah chuan tawngtaina kan dawng nasa em em a, Pathian ina min chhan dan hi Mahlimi a nunna chhan tur lam a lo ni lo a ni hi tih ka pawm hnuah chuan min chhan dan erawh hi chu a ropui ka ti a. Mi min hmangaihtu heti zo zai mai Zoram hnung leh vang hmun kil kil atangin FB ah ni se, YouTube ah ni se, ah pawl hrang hrang, prayer group hrang hrang ten amah an lainat zia leh an tawngtai sak nasat zia an rawn sawi thin a. Tin, ka awmna kohhran ni hauh lo, kohhran hrang hrang, UPC te, Presbyterian te, Baptist te khatiang khan engmah a dang chuang lo. Min tawngtai pui nasat zia hi ka lo hriat hian ka lung a ti chhe thin a. Tin, foreign lama USA lama kan then leh rual tha te, kohhran hrang hrang a awm te leh UK lama Mizo kohhran te, tin Australia lama tang te pawhin tawngtaina hi kan dawng nasa em em a. Heng hi a makin a ropui ka ti tak meuh meuh a ni tih ka kan sawi duh a. Tin, chung bak ka lawmna ti zawrtu chu khatia a hnuk chat a hun a hmang tawp ta tih kan hriat khan a hma khan ngaihtuahna chuan lo awm deuh mah se kuang a inphur haw a inphur a ngai dawn si ka ti a. Kan thiante Guwahati-a welfare hotuten min duhsak em em a, hei hetiang hian Guwahati hian mi tam tak kan lo thawm haw tawh a, Mizoram hausa welfare-in kuang tha pangngai tak chu kan nei a, chu chu a thlawn pawn a hman thei a, tlem a duhtui deuh leh sum lama harsatna nei lo ten An duh thin avangin lakna thin kan nei a an ti a, a lem te min hmuh a, amaherawh chu ka hrilh a, ka nupui tana ka tih theih hnuhnun ber niin ka hria a, kuang hi a man chu eng pawh ni rawh se, a tha thei ang ber khawngaihin min zawn sak ru aw ka ti a, a lem min hmuh zawng zawng eng emaw zatah khan ka thinlung a hming thei lo a. Ka duh zawng ka hmu lo a ni. Chuvang chuan ka request a, Shillong lam atang te hian a tha deuh te awm thei ang em le? ka ti a. E thei ang kan rawn be kual ang em ti a. Tichuan Shillong lamah a catalog nen lam min rawn thawn a. Tah chuan a, ka mitthla a, ka lungawina zan leh ka duh ang zan hei tunah hian khua mawi takah kan rawn inhawn thei ta a, chu chu ka rilru tinuamtu pakhat a ni a, tin kan veng Vaivakawn Uaime hotuten duhsak takin tunah hian nizan lamah hmun tha em em mai Thlanmual lu lamah Mahni thlan tur an lo lai fel tawh a ni tih ka hriatin ka lawm em em a, in chu lo leh chuan Mahni a a duh em em gospel singer ho zinga a ngaihthlak tam ber leh thiam a ti em em Lalnusaki niminah rilru hrehawm taka mittui tla zawih zawih chunga ka awm laiin a pa ka han bia a. Mahni tana a thlahna ka hla duh ber leh amah pawn a duh em em hei hi duhsakin min rawn sak sak thei emaw mah thlah nan ka ti a, a rem e an rawn ti a, ah ka lawm em em a ni chung te chu in zingah hian an sawi lan ka chak a ni. Awle, engpawh ni se khawvel a ni a, khawvel hi a kumhlun lo a ni tih kan hre thin. Amaherawh chu a kum hlun loh dan hi kan lo chhun ngai reng reng lo mai a ni a, keimah chuan Hetiang ang hian ka fate te tak te te an nih laia ka nupui ka chan tur zia hi mumang lamah pawh ni loin ngaihtuah pawh ka la ngaihtuah chhin ngai lo a nia. Pathian hian ka mawl zia min hriattir thar e te pawh ka ti a. Pathian min ngaihtir a, a hma a ka ngaihtuah phak loh thil tam tak chhungkua a quality time hun tha am tak a lo hman hi a lo va pawimawh em tih te nasa takin min ngaihtuah tir a, vawiina helai lo kal khawm te pawh hi ka chah duh chu a ni. Hun tha i nih laiin. Chhungkuain hun hlu tak hmang uar rawh u. In tan chu hun hlu chu awm reng dawn bik lo a ni tih te ngaihtuah rawh u tih kha kan sawi lang duh a. Vawiin hian ka nupui ka chan hi na chu ka ti thlawt a. Sawi ngaihna ka hre lo vek. Tiang hian mi deng nau ti pawh ka hre pha lo a ni. Amaherawh chu doctor ten kar hmasa Saturday dar 11 velah i nupui hi clinically dead a ni. Damdawi lam atanga thirna chuan mitthi a ni ta tih min hrilh chiang a. Pathian thil tih theihna chauh lo chuan engmah beisei tur a awm tawh lo tih ka hriat avangin ka sunna rei tawh a. Pathian ina min awmpuina a thlarau thianghlim in min awmpuina vang te pawh a liam a. Ka rin ai chuan Nizan te nimina a ruang kan rawn phurh chhohna zawng zawngah pawh nizan tukin zing lam thleng pawhin ka rilru pawh ka ti pau khawp thei ve hle a, hei hi lawmthu tam tak Pathian hnenah ka sawi bawk a ni. Awle, in ngaithiam dawn nia, ka sawi hnem ta deuh a, chu chu ka sawi theih tawk ni mai awh si ka lo.